Kei hi Lalhruaimuaia Sialsuka Farmer Secretary Society Secretary ka ni a, tunah hianin sawhthing hi kan sorkar hianin min lak sak a, Aibawk SCC ah hianin kan dah phei thin a, tunah hianin kan khua sawhthing hi quintal zanga vel hi kan hralh phei tawh a, chin tak hi la hriat theih loh tunah hianin buk mek zel a la ni a, tunah pawh hian trip nga Vawiin lam an phur phei a, kan sorkar chungah hian lawmthu kan sawi tak zet zet a, hei aia kan hralh man zawk theihna turin SCC te pawh hi a tam thei ang ber min han dah sak thei se chu kan lawm hle ang a, tunah pawh hian farmer te ṭan an la nasa a tih tur sawhthing cho lo te pawh hi tam tak an lo awm a ni. Chuvang chuanin kum thar tan hianin a inbuatsaih leh nasa tawh khawp mai a. He tuna kan sorkar ina sawhthing min leisak pawh hi a bik takin farmer te kan sorkar chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a, min ngaihtuah zel tur pawn kan ngen nghal bawk a ni. Tunah hianin kum dang ang chu ni sela hralh theih loh ching pawh kan tlem viau dawn a, amaherawhchu sorkar zarah ti hianin chhung tin ten lei rem kan rah theihna turin hma min laksak a, sawhthing kan ni zarah man man zawka kan hralh theih hi sorkar chungah pawh Lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Sil Zarliana heti lai SCC Chairman ka nia, hei Aibawk SCC 02 ti hian hei sawhthing hi vawiin a last date a ni tawh a, ah dah luh hman loh hlauhin hei kan in an rawn thleng zel a, zanah pawh eng ti nge kan zawh dawn hriat a ni lo va. Hei tunah pawn kan dah sa pawh hi tam tawh khawp mai a, Aibawk khua bik hi chuan quintal 300 vel ih kan dah lutin kan hria a, chu chu hei khaw hrang hrang Sailam tih te ih ah Lungsei te Chawi lung tih vel te khian an ngah a ni Lamchhip te a ngah zual chu thiak pawh hian an nei ve nual mai a. Ih samlukhai te ti hian la dah lut miah miah vawiin bak hun awm tawh si lo a dah zawh hman loh an hlau si a zanin pawh hi kan tlaivar mai hmel a nih hi ti hian an la bei miah miah a ni motor truck lian te pawh la rawn thleng tur la awm a samlukhai vel atang ten pickup 10 chuang tunah hian la intlar a eh chawhnu her ni tawh a. SML paruk pasarih vel kan unload tawh bawk a, pickup panga vel hian kan unload tawh bawk a ni. Sorkarin flagship programme ah sawhthing te an la a, farmer thingtlang mite sawhthing thar cheng sawmngain an khul sak a nia ti hian a lawmawm a, kan lawm tlang a. Heti lai Aizawl South Tree huam chhung kan lawm em em a ni tih kha kan han sawi duh bawk a. Kel ruat kima ka nia sate ek khua ka nia vainia hei kan sorkar flagship programme sawhthing kan han hralh thei hi a bikin kun hnuk tute kan lawm em em a kan lawm zual a a chhan chu hei kum dang ret angah chuan cheng 10 bawr velin vain an rawn la I dawn a nia a ret angah chuan amaherawh chu kan sorkarin a flagship programme angin tunah hian cheng 50 in an han la a, cheng 39 vel niin kan hria kan hriat danah chuan a kun hnathawk tu lam hi chuan sorkarin a chawi belh a ni. Chutiang chuan a intiamna anga sorkarin a min han leisak hi a lawmawm kan ti tak meuh meuh a keini chuan i amaherawh chu nia chutih lai mekah chuan a vawi khatna a nia thil zawng zawng tih fel famkim chu harsanga duhthusam lai la chu awm mai thei. Amah chu a nawlpui thu erawh chuan hemi farmer te hi chuan kan lawm a. Tin, nichinah khan kan chairman sawi ang deuh khan a hralhna hmun erawh hi chu hemi Aizawl South Tree ah hian Aibawk chauh ni lo hian Sialsuk ah te hian awm tel thei se la. A chhan chu sawng lam tan chuan phurhna man hi chawi tam leh zual em em mai a. Chulaiah chuan duhthusam ah chuan hmun hnih ah talah hian hei khaw 27 ah helaiah hmun khatah kan han hralh a. Helaia buaipuitute an inpekna ropui em em rualin an indaih ngang lo a ni ber a. Tlaivarin hei zan tam tak an tlaivar tawh a, sawhthing helai buaipui hian helai hi kan sorkarin kum leh zelah chuan kan bialah hian hmun hnih talah te hi chuan min rawn neih sak thei sa ta sela SCC tih kha mipui lamah chuan kan duhthusam deuh hlek chu a ni a. A tawpna berah chuan he sorkarina. Kun hnathawktute thlai rah kan thei kan thar chhuah te man man zawka min lei sak hi thinlung takin lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni tih kha tawite in kan sawi ve ang e. Vawiindia hei an la chur chur mai a, zpm hi an rin tlak a ni tih hi Zoram mipui hian hre thar lei la a thain ka hria. Chu chu a tawk viau in ka hria, a bak chu sawi belh pawh a tul in ka hre lo. Farmer te hi kan lungawi a, kum dangah Congress leh mnf an sorkar a, tun ang hunah hianin cheng 20 pawn hralhna tur sawrthing hi kan hriat loh laiin zpm an rawn sorkar chiah hian Cheng sawm ngaiin ti hian sorkarin min laksak ta a ni tih hi kan hre duh a, farmer te kan lungawi hliah hliah a ni tih hi Zoram mipui te hnenah kan puang zar a nih chu. Tlangval sikul sanga ka nia chuan hei sorkarin sawhthing an intiam ang ngeiin an la hi a lawmawm ka ti a, hei keima mimal takah pawh tunlaiin inhlawhna hi ka van riau a, ih insakna te inhlawhna te bang tawh a, hei. Kei hi ka hming chu Lalfima ka ni a, Samlukhai khuai kan ni a hei tunah hian Samlu eh Mizoram sawrkarin sawhthing lei flagship programme a neih Kalpui mekah Samlukhai Multipurpose Farming Society ah hian Chairman ka ni a. Tun kan dinhmun mekah hian sawhthing hi sorkarin hetiang lei takah chuan a mipuiten hamthat nasa tak kan tawk kan changin kan hria a, a lawmawm khawp mai a. Hei tun mekah hian kan load a, he kan sawhthing load hi Samlukhai hian vawi ruk kan kalpuina a ni dawn ta a. Aibawk Secondary Collection Centre ah kan invawrh lut thin a ti hian a report tlangpuiah chuan tun mek kan dinhmun a Samlukhai atang hian tun kan vawi ruk phurhna ah hian quintal aw kg sing sarih chuang kan thawn kalna a ni dawn ta a. Aw a lawmthu sawina lampang hi Kan tih leh duh chu hei kan Mizoram sorkarin kut hnathawktute hma khawngaia thlai thar lei programme an buatsaih ah sawhthing ti hian kan lei ta a ni a, an lawm khawp mai a mipui pawh an lawm ah kan ngai a, keini pawh kan lawm a, a bik takin society nihna atangin lawmthu kan sawi duh a, mipuite chhanchhuahna programme ah hei keini pawh Samlukhaiah society kan han ding a. Kan society din ten hmanga sorkarin sawhthing min han leisak hi kan lawm a ni. Hei hian mipuiah chona nasa tak a siam niin kan hria a, tunah pawh kan thalai tam tak te an harh turah kan ngai a. Nikum lamah kan sorkar min ring zual bik te eng emaw zah chuan an neih sa, an two wheeler neih te an hralh a, sawhthing chi manah tichuan tunah hian sawhthing eng emaw zat an thar phah a, khang te khan mipuiah chona min siam a, lawmawm kan ti khawp mai a, kum lo kal leh ah chuan tun aia nasa zawk hian sawhthing kan thar kan ring a, sorkar chungah pawh beiseina sang tak kan nei a, sorkar chungah leh a ram sorkar sorkar min kaihruaitute helam buaipuitu a marketing board leh aw agriculture marketing board chungah te pawh lawmthu kan sawi a. Ka hming hi V Biaktluanga ka nia chuan hei ih kan sawrkar rin kut hnathawk tute ngaihtuahin hei sawhthing a bik takin tihian min han lei sak a kut hnathawk tute kan lawm a hei vawiin thleng hian tihian kan la buaipui ta muah muah a hei kei ngei pawh hi ah a hralh tu pawl ah te kan tel ve a kum danga keini ang thingtlang paina kan lak phak ngai miah loh te ih kan han la phak a kan lawm tak zet zet a kan sawrkar ih chungah chu chu lawmthu kan sawi ni sela tin hei ih hei hian min ti phur a hma te pawh kan la la zel dawn a sawhthing ah te thil dangah te. Chuan kan sawrkar pawh hian min la tihsak zel ang tih kan beisei a, tiang chuan vawinia pawh hian kan lawm em em a ni Samlukhai kut hnathawk tute hei tun thlenga kan thlai riral mai thin leh sum ah kan chan tir dawn pawh a vaiin a an duang tawk tawk a tlawm a min leisak thin ang a kha tun hunah chuan ih hei man man takin kum dang kan dinhmun te ngaihtuah chuan a ropui kan tia kan lawm tak zet zet a ni tih kha kan sawi theih ni mai se la. Tuna kan awmna hi Sailam Community Hall, Bengkhuaia Hall kan ti a. Chumi hmun chu a ni a, tihian kei hi Lalnienga Sailam Multipurpose Society Chairman ka ni a, hei vawiinniah hianin sawhthing hralh hnuhnung ber hun kan hmang mek a, tunah hian hei hall chhungah hian kan buk kan dah khawm vek a, bag zali chuang kan buk tawh a, bag zali vel buk tur lama bag zariat vel a vaiin vawiinniah hian kan buk chhuak dawn a. Hetia Secondary Collection Centre hi kan neihna hmun hi ai bawk a nia. Keini hianin a kan dahna hla sia kan dah kan khua tam sia kan centre hi keimahniin bayar kan zawng kan lo ti ve mai ange tiin kan va ngen a, min rem tih sak a. Trip hnih helai hmunah hian kan hralh chhuak tawh a. Chuan vawiinniah hianin trip thum bawr vel turah kan ngai a, tihian kan sawrkar ina kut hnathawktute hnathawh ah man tak mai chiang sawmnga min han laksak te hi Sailam mipui farmer te leh kut hnathawktute hi kan lawm a, ah kum tam tak hun kal tawh ah. Tuna kan pawisa lak luh zat ang hi khua hian kan la la lut dawn lo, kan la la lut lo va, hengah te pawh hian mipui kan lawm a, tunah pawh khawn mipui a neitute hi an phur em em mai a tih huan a thawn vekin an buk a, nilengin thingpui kan lum bawk a, ah kan hlim a, kan lawm a, kan sawrkar chungah kan lungawi em em a, kan thla muang. A ni tih kha kan sawi tel a, kan secretary in ih kan hralh tawh zat te leh kan kalpui dan eh Aibawk SCC Secondary Collection Centre a kan dah zat te report rawn pe se tha nge. Awle kei hi R Lalmuankima, Sailam PCC a Secretary ka ni a. Hei Sailam PCC hi kan din society kan din atangin thei ang tawkin sawhthing thar tur hian kan han inbuatsaih a, tichuan Sailamah hianin sawhthing hi quintal sang hnih atanga quintal sang thum inkar thar turin kan han inbeisaih a, heti hianin a hralh chhuah kan han tan chho a ni a, e Sailam PCC hian Aibawk SCC ah kan va hralh a ni a, March ni riat atang khan kan han in trip phei a, Tumli SCC ah hianin kan trip phei tawh a ni. Tichuanin Sailam hi kan SCC chhungah hianin a hla ber kan ni a, chuvang chuanin kan hruaitu ten hotu lampang a marketing board te leh a kan sawrkar te Dawrin PCC ah hian khai dan a awm lo maw le? Society member te hianin a phurh nan sum a ngai tam si a tiin kan han ngen a, kan ngenna chu kan sawrkar ten min han rem tih sak a ti hianin PCC ah sawhthing hi kan buk ta mup mup a ni. Tunah hianin PCC a kan sawhthing buk hi June ni 18 atanga tan in tum thum kan bukna a ni ta a. Tuna mi tel lo hianin quintal sang dawn kan inhralh ve tawh a, kan lawm khawp mai a. Sawhthing hi tunah hianin khua a nuam lo va, chuvang chuanin kan han incho zo hman chiah lo na a, amaherawh chu kan chaw ang ang te chu tunah hian sawrkarin min han lei zawh sak niin kan hria a, kan lawm khawp mai a. Vawiin a tawp ni hi a tam ber tum a ni dawn a, vawinia hian quintal Zanga atanga aw quintal zanga atanga zaruk bawr vel kan hral leh chuan a vai hian quintal sang khat leh zanga bawr vel te chu kan hralh chhuak thei dawn ni te pawn a lang a, kan sawrkar chungah hian kan lawm em em a ni. Tichuanin hei Sailam PCC hi kan tang khawp mai a, tunah hian sawhthing hi i fai tha se tih hi kan inzirtir dan a ni a, tunah hian nakinah kan en anga kan sawhthing te pawh hi kan la bun chhin anga, Umm a fai that zia kan hria ang a, tin sawhthing hi ih kan uluk khawp mai a, kan han chauh va, ih a bal hi a awm tur a ni lo tih hi kan thu a ni a, a bal deuh chu kan in ri tan a, kan buk lo hmak hmak zel a, ti hian sawhthing hi eng emaw zat kan in hnawl tawh a, buk loh hi ti hian in lamah an han ti fai leh thin a ni a, tichuanin hei tuna Hei kan sawhthing neih ho hi chu a fai tha tin a ro vek a, hei fur lai a ni a, kan sawhthing chawh lai hi fur lai a ni chung hian sawhthing hi a huh chu kan la dawn lo tiin kan han inzirtir a, tunah hian sawhthing huh hnawng eih hi a awm lo hrim hrim a, a ro tha em em a ni. Chu chu ih Sailam inah kan hmalakna a ni a, tihianin ih kan hruaitute hmalakna in. Kan han buk chho mek zel dawn a ni a, nakinah a kim chang zawkin tilaiah hianin report kan la siam anga kan hotute hnenah pawh kan la thlen turah kan ngai a, hei report tunah hianin chiang takin felfai takin kan vawng a ni. Aw, kei hi Pu Keller Sap Dawla, Sailam khua ka ni a, tuna Farmer Society dinah hian committee te pawh ka ni ve a, chuan Farmer Zinga mi sawhthing te pawh ching ve tu ngei ka ni a, hei nia sawrkharin a engemaw chen kha thal chhung khan eh engtik hunah nge an lak ang tiin kan lo thlir a mahse hei a hun tak te pawh a ni zel ang a tiang hian eh tianga sawrkharin a lak ang chi hi he thil la awm ngai lo te pawh a ni a keini khua angah pawh a Mizoram angah pawh hetiang hun tha. Eh kan han nei thei hi kan lawm khawp mai a, hei vawiin hi ni 28 June a ni a, vawiin ni ah pawh hei a hnuhnung ber atan buhna hun te pawh kan han nei leh a, vawi ruk nge vawi sarih vel lai helai hmun atang hian kan inbuk chhuak tawh a ni. Chuan tun hi kan buk tam ber te pawh nia bag zariat vel bawr kan buk chhuak dawn a ni a, kan lawm khawp mai a. Tin kan sawhthing te hi eh kan chhuang a ni eh a fai tha a, tin kut hnathawktu te pawhin farmer lam te pawhin eh a ro loh hlauhin nilengin eh hall kawt kan han tih te leh thlawh laiah te hmun remchangah te eh tifaiin tiang khan an pho ro a nisa awm chhun chhun angah te. Chutiang khawpa tifaiin kan be a, sorkar mit a tlun loh kan hlau a, chuan tunah pawh hian kan chhuang khawp mai a, kan sawhthing pawh hi tunah pawh hian bayar hian a chuhin an rawn inchuh ve a ni, tuna kan sawhthing ngat phei chu chutiang vel khawpa fai tha te pawh chu a ni a, kan lawm khawp mai a. Aw nia hei hun hmasa lamah khan sawhthing chungchangah hian Han hming chhiat leh an hming hliau hlek kha kan han nei a, amaherawh chu tun meka kan sawhthing khami atanga sawrkhara kan pek chhuah reng reng hi a that zia kan fimkhur phah zia a kha mipui Zoram mipuiin a kan hriat let hi kan duh a, chuvang chuan tunah hian sawhthing a chu a that zia kan han saw ve duh hrim hrim a, helai sawhthing hi. Han la sela chu chu han bun chhin ila hei helai rote han la lawk teh u hei hi tun mek a kan buk kal mek maw aw a bun in kan bun ang umm. Kan bu kan bun dawn em? Umm bun ang. Nga ve han. Aw hei hi kan sawhthing vawiin nia kan buk hei a te nia fur lain a sawhthing hi hei an sawhthing hrim hrim hi a chhe lo hrim hrim a pakhat mah a tam. Eng emaw han rawlh chhia leh eng emaw pawh awm lo a, chuvang chuan ih sawhthing a ro tha bawk a hei han en hian a hmel pawh tlet deuh sar hi ih sawhthing tha tihna a ni a hmel tih ang tle hi ih hil bul ang chi hi awm bawk a hetiang sawhthing tha hi ih kum dangah pawh sawhthing vai ho pawhin a an duh leh an thlan thin a te a ni a chuvang chuan an sawhthing hi. He Sailam sawhthing that zia kha Zoram mipuiin a kan hriat let kha kan han duh a, heng sawhthing thlar te hi hetia lian pui pui in bu pahi nia amaherawh chu fur a nia vangin a kar a lei tih fai duhna avangin tiang hian kan han pawt thet pawp pawp a, chung avang chuan a thlar hi te angin a lang zawk a ni. Chung vel te chu a ni a, tin lei hi chu chhe te te fur a nia vangin kai awm lo thei a ni lo. A ni, tun ang hunah chuan mahse ih chin ang sawi tawh ang khan nisa ah te phovin farmer ten thlawh laiah te an han pho fai a nisa ah chuti ang vela ih sawngbawl chu a ni tih ah khan an sawi tel hram duh nih chu. Aw, vawiin hi June ni 26 a ni a, ka hming chu Siral Chhanmawia a ni. Hei eh sawhthing ching hrang kan ni a. Kum dangah chuan tun ang hunah hian sawhthing hralhna mumal hi a awm lova, a awm pawhin a ret hi hniam te te a ni a. Amaherawh chu kan sawrkhar kut hnathawktu te ngaihsak takina hetianga kan eizawn vena kan sawhthing te. I hralhna tha zawk kan neih theihna tur atana support price tam tak min pek a zarah vawinia keini Sailam khua pawhin sawhthing kumina a hnuhnung ber atan kan han hralh thei a, kan lawm khawp mai a. A kan sawrkhar chungah hian lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Mi rethei te tan kawl a eng zel dawn ni te pawhin kan hria a. Chutih rual chuan hei fur chhe lai tak te a ni a, kan sawhthing te pawh hi kan uluk a ni. A khaw tha a awm phawt chuan kan pho a, a tha thei tur ang ber hian kan han ti a. Chungah chuan farmer te pawhin thu awi takin kan hruaitute thu awiin hma kan han la thei te hi kan lawm a, kan sawrkhar chungah hian Sailam khawtlang mipuiin lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Sil Remruata, Pu Remruata ka ni a, Sailam khua ka ni a, kut hnathawk a eizawng thin kan ni nangin kut hnathawk a eizawn hi ka beidawn san a, Aizawlah lehkha te kan zir a zir zawhin Hei kum 20 dawn chu kut hnathawkin ei kan zawng a, marawh chu kan ram kalphungah hlawhtlinna kan nei thei lo niin ka hria a. Chumi vang chuan eizawnna dang dapin Aizawlah ka lut leh a, Aizawlah hian interior designing lam khawihin kum 10 vel ka awm tawh a. Amarawh chu zpm a lo sawrkar a, flagship programme a kut hnathawktu rawn focus kan han neih takah hian, Ei ni kum khan sawhthing in lei chawpin i sawhthing quintal 10 ka ching ve a, e amaherawh chu kan duhthusam ang chuan a season ah hralh chiah lo mai la, vawinia hei i sawhthing hralh tu zingah ka tel thei a, vawinia hian chutiang ang phur taka sawhthing hralh thei leh la ching leh mek tute zinga i ka tang thei hi ka lawm em em a, i theih tawkin i tunah hian hna kan thawk zel a, agriculture lam te pawn. Kan huan te min vil that sakin nikum chhungah pawh sorkar tirin mithiam ten kan sawhthing enkawl dan min rawn zirtir a, ih chung chu sorkar ina hma min lak sak na chungah hian ih kan lawm a ni tih bak hi sawi a har khawp mai a, kan sorkar hmalakna hi ropui ka ti a, a thar min lei sak hma atangin ih nikumah training min pe a, sawhthing hrisel lo enkawl dan te, sawhthing chin hlawk zawk dan te. Ih sorkarin a flagship programme tih hlawhtlin nan a chin lai atangin kan lin tir atangin ih vawi duai lo agriculture scientist te ih kan khua ngeiah te pawh lo kalin ih leh a damdawi te eh min kawh hmuhin dam a hrilaka a venna damdawi te lei tha pek dan ar ek pek dan thlengin min zirtir a chutia ang sorkarin a min kaihhruaina zarah chuan vawinia sorkar hnuaiah bawk Ih kan khalin a man kan tel hi kan hlim em em a ni tih hi vawiin hian ka sawi chak em a. Kum mek a ni. Kan sorkar leiba chungin kum hniam haw lek te a ni chung pawhin tiang hian nasa takin kut hnathawktute min han pui hi kan lawm tak meuh a. Kum dangah pawh Entawn tlak a kan khua pawhin nasa taka hnathawh chho zel kan tum ang a, sorkar zar zo thei tura taima taka kawng hrang hranga eh hnathawk zel tur pawhin eh kan han in buatsaih ni se langin eh tichuanin kan sawi leh duh pakhata chu hei tiang hian sorkarin hnathawk ula kan lei dawn e an ti a ah Mosian thlalera dar rul a khai kang a. A en duh te ten damna an chang a, a en duh lo te chuan an kawih van vadak pawhin an chhing tlat a, khatiang ang kha tunah hian kan dinhmun a ni. Eh sawhthing kan lei dawn e ti a theih pa tawp a mipuiah awareness te kan han inpek chung pawh a en duh miah lo, damna chang duh miah lo hi engemaw zat kan awm a, chuvang chuan tunah hian a takin kan hmu a. Theih pa tawp a kut hna thawk a, sorkar nena tang dun zel turin kan han inchah in kan han inngen bawk a ni e, ka lawm e. Sorkar chungah kan lawm. An la chur chur mai a, zpm hi an rin tlak a ni tih hi Zoram mipui hian hre thar lei la a thain ka hria, chu chu a tawk viauin ka hria. Sorkarin sawhthing an intiam ang ngeiin an la hi a lawmawm ka ti a. Kun hnathawktute thairah kan thei kan thar chhuah te man man zawka min leisak hi thinlung takin lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Kum dang kan dinhmun te ngaihtuah chuan a ropui kan tia kan lawm tak zet zet a ni. Sawhthing min leisak pawh hi a bik takin farmer te kan sorkar chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a. Farmer thingtlang mite sawhthing thar Cheng sawmngain an khul sak a nia tihian a lawmawm a, kan lawm tlang a. Mizoram sorkarin kut hnathawktute hma khawngaia thlai thar lei programme an buatsaih ah sawhthing ti hian kan lei ta a ni a, an lawm khawp mai a, mipui pawh an lawm ah kan ngai a, keini pawh kan lawm a, a bik takin Society nihna atangin lawmthu kan sawi duh a. Kan lawm a ni tih bak hi sawi a har khawp mai a, kan sorkar hmalakna hi ropui ka ti a, a man kan tel hi kan hlim em em a ni tih hi vawiin hian ka sawi chak em a, ka rawn sawi a ni e. Kum dangah chuan tun ang hunah hian sawhthing hralhna mumal hi a awm lova, a awm pawhin a ret hi hniam te te a ni a, amaherawhchu kan sorkar support price He tam tak min pek a zarah vawinia keini Sailam khua pawhin sawhthing kumina a hnuhnung ber atan kan han hralh thei a, kan lawm khawp mai a, a kan sorkar chungah hian lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni.